Zirtirtu hi paruk bawr vel kan nei a, pakhat mah lak tlak an awm lo a, Vawinia hian kan fate an hmalam hun tur hi ngaihtuah awm tak a ni. Chuvang chu ni Vawiini thleng hianin Chawngtului khua atangin eh Pawlsawm pass pawh Vawiini thleng kan awm thei lo chu. Heng ho pawh hi rei lo te ah Pawlsawm kal mai tur a nia, an hmalam hun tur chu a thim vek a ni. Chuvang chuan Chawngtului khawtlang Uaile lam te pawh kan rilru a na khawp mai. Chuvang chuan heng ho zirtirtu hi zirtirtu ni tlak pawh an ni lo a, a theih chuan an hna atangin ban khawp na turin an chungah action min lo lak sak ula ah kan duh a ni. Chawngchawlui uaile chuan. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavain chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Aw le vawiin hi August ni 15 sanghnih 26 a lo ni leh ta reng mai a, tun tum kan topic ah chuan Provincialize dinhmun hi a tha dawn em? Kan vui dur dur reng mai si a, keini lam atang chuan han sawi ngawt te hi thil nuam a ni lo va, mahse dik tak chuan sawi tur hi nei ve in ka inhria a, kan topic kal pel lova sawi erawh ka tum hram hram dawn a ni. Mahni insawi hi thil nuam a ni lo a, mahse entirna tha dang ka hmuh bik loh avangin sikul naupang ka lo enkawl ve tawhna te leh mathematics subject hmanga naupangin harsatna tam tak an tawh ka lo sut kian ve tawh te pawh ka sawi kai a tulin ka hria a. Hna ringawt duha a thaw lama thahnem ngai leh chuang si lo te thlenga a awm theih avangin sorkar thar hian thil a ti mai mai lo tih hi tun hunah hian kan hriatthiam a ngai hlein ka hria. Sikula ka lo experience ve tawhna atang ringawt pawh hian sawi tur nei ve in ka inhre tlat a, mahse a chin tawk erawh thiam a ngai mai thei e. Aw le eng pawh ni se kan sawi thui lutuk hmain topic ah kan lut ang a. Kan topic turah chuan Provincialize sikul te dinhmun a tha dawn em? Neutral taka thlirna atangin tih thupui hmanga Liankunga Aizawl South thuziak ngaihnawm leh bengvar thlak tak mai hi kan ngaithla dawn a ni. Aw le, i lo ngaithla ang u. Provincialize sikul te dinhmun a tha dawn em? Neutral thlirna atangin Liankunga Aizawl South tih a ni a, ngaithla ang. Tuna ad hoc sikul tam takin provincialize ve an nih loh avanga an nawrhna hi ngun takin ka han zir chiang a. The Mizoram Education Lump Sum Grant-in-Aid for General Maintenance of Private School Rules 2026 GIA Rules tiin kan sawi tawh ang leh ad hoc rules awm lai mek bakah sorkar sikul te i khaikhinin zawhna ka han chhang teh ang tih a ni a. Pakhatna chuan ad hoc sikul dinhmun hi a tla hniam em tih a ni a. Mi tuin emaw he thil chungchangah hian khaikhinna a lo nei tawh a ni maithei a, chu a khaikhinna zawhna chu a chhang dawn tihna a ni. Pakhatna chuan ad hoc school dinhmun hi a tla hniam em tih a ni a. Chhanna chuan zirtirtuten an beisei, sorkar zirtirtu nihna atang chuan an tla hniam a ti hmiah mai. GIA rules hnuaiah ad hoc zirtirtu an nih lai aiin an hlawh a sang chho daih a, dinhmun sang zawkah an awm ve tho. Sikul erawh chu khawtlang kutah a awm leh tho a, a dinhmun a ngai reng, an hming erawh a danglam a ti a ni. Pahnihnaah chuan Provincialise sikul te hian Sikul building sakna tur an hmu nghalin sikul a that phah nghal dawn em? a ti a. Chhanna ah chuan Puma Thlana, Minister in a sawi angin sorkar sikul awmsa sak that ngai 300 rual hnungah an intlar dawn a. An mla te an huaisen viau a nih loh chuan kum riat atanga kum 10 vel tal chu an nghah a ngai mai lo maw? Chutih lai chuan GIA sikul te chuan kum tinin cheng nuaih 35 point pali hei hi Higher Secondary School an ni a. Tichuan High School te hian cheng nuaih 15 point pali bial leh Middle School ten cheng nuaih 12 thlengin sikul sakna tur an dawng thei dawn. GIA School te chu sorkar sikul tam takin an awt thuaiin ka ring. Tuna Special Category two-a hlan thar te pawhin nuaih tam tak sikul sak nan an hmu dawn a, a tangkai khawpin ka ring, a ti a ni. Kha kha thil awm dan chu a ni a. Chuvangin, a pawng a puia lo vui dur dur chi chu a ni lem lo niin a lang a. Tuna Higher Secondary School a ni emaw, High School a ni emaw, Middle School pawh ni se, an chan a thatna tur lai hi a awm tlat a. Special Category two-a hlan thar te pawh hian cheng nuaih tam tak chu sikul sak nan an hmu dawn a ni. Chulaia chu an tangkai pui khawpin ka ring a ni, a rawn ti a ni. Pathumna, GIA rules thar avang hian thingtlangah zirna in a chhiat phah ang em tih a ni leh a, chhanna ah chuan High School zirtirtu pakhatin min hrilh dan chuan. High School zirtirtu sanction post 59% a ruak mek a, an indaih lo hle mai. Provincialised thar sikul te hian pension tur an kawl nual a, reiloteah zirtirtu indaih lo school an ni nghal mai dawnin ka hria. Ad hoc school te hi chuan thla hnih chhungin a thar an nei leh mai ten ka hria a. GIA rules hnuaiah pawh khawtlangin zirtirtu thar an la leh mai dawn a. Special Category one ah zirtirtu an indaih zel anga sorkar sikul an nih hnuah an indaih lo sawt dawn. A khawi zawk hnuaiah nge zirna in a chhiat phah zawk dawn? a ti a ni. Palina, Provincialization hi tute tan nge a hlawk ber tih a ni a. Chhanna chuan a chiang reng a, zirtirtute tan a hlawk ber. An hlawh a san bakah medical bill an reimburse thei dawn. Sikul erawhin a hrana building sakna tur an buaipui leh a ngai dawn a. A doc zirtirtuten provincialize loh an lak nat em em chhan pawh hi awm ka tihpui hle. Tlipna, Sorkar hmasain beiseina nia a lo upgrade tawh hi chu titlang mai se a tha ka ti ber. Provincialize loh sikul te erawh an dinhmun a ta hniam ka ti lo thung. An hlawh a sang a, khawtlangin sikul sakna tur an nei dawn bawk a. Sorkar lam hian zirtirtute leh khawtlang hruaitute hi kokhawm sela, zirlaiten an tawrh loh nan inremna tha zawk an neih theih ngei kan beisei tiin a rawn ziak a ni. Awle, khami chin kha a ni mai a, a chhungah hian luh vak ka tum hran lova, kan hrethiam tlang vek tawhin ka hria. Provincialise-a dah hote dinhmun hi sorkar hian siam that a tum hle tih a chiang reng bawk. Sorkar sikul leh private sikula ka lo thawh ve tawhna atang hian experience tam tak ka nei ve a, hmuh tam tak ka nei bawkin ka hria. Zirtirtu han nih hian phur thut chang te, phur miah lo leh pe loh chung chunga zirtirna pek hi a awm ve a. Mahse, chumi kara ka hmuh ve thin chu tuna ka zirtir naupang te hi nakinah chuan kan ram min kaihruaitu emaw, sorkar mi pawimawh tak, tangkai tak an ni thei tih hi ka ngaihtuah thleng phak ve in ka hria a. A bikin thingtlang khua tam takah hian Mathematics subject hi an hlau em em mai te hi mak ka ti a. Maths teacher an awm ve tho a, an zirtir ve tho bawk. Mahse, zirlai naupang ten an hriat thiam chuan miah lohna khua leh sikul hi ka hre ve nual ta mai. Naupang talented tak tak an awm rualin talented lo hi a tam zawk an ni a. Chu mite hnen thleng phak lo zirtirtu an tam lutuk hi a pawi ka lo ti ve nasa mai kei chu. Zirlai naupang maths thiam miah lo enkawl fo thintu ka ni a. Nu leh pa tam tak hian naupang te ka kutah an lo dah fo thin. Tin, matriculation bikah hian kan exam dan system te pawh lo thar zel a, zirlai naupang te an van nei kan ti dawn nge an van duai kan ti zawk dawn? Matric kan exam hun lai leh tuna an exam dan inthlau lutuk hian naupang chhawr tlak, thiamna pawchhuak lem lo leh by heart system tam lutuk hi kan buaina a ni a. Chutih kara maths subject etc zirtir thiam lo teacher an lo awm ve leh zel te hi thil mak tak a ni. Mahni subject chan naupangin an man lo a nih chuan tu dang mahin maw an phur lo a, a subject neitu zirtirtu ngei khan mawh a phur tur a ni. Ram hruaitu mahni mawhphurhna hlen lo nia kan hriat te na tak taka kan dem mek lai hian zirlai naupang zirtir thiam chuang si lo zirtirtute pawh hi an mawhphurhna a takin an hlen lo va, bang ve tlak an ni em tih hi ngaihtuah tham fe a awm awm e. Sikul zirtirtu ni ve si, naupangte thiamna pe thei si lo, an chan a chhiat a vui dur dur thin te hi an in enfiah ve lo a nih chuan Zoram mipuite nunphung leh khawsak danah hian mawhphurhna lian tak an nei a. An subject lak ve chhun chhun a hma hun thui tak nei zirlaite an man tir hi an duty lian tak a ni. Mahni duty pawh hlen thei lote hi ram tichhetute an ni ve mai lo maw tih thleng hian ngaihtuahna i seng thin ang u. Chuvangin mahni hi in en chiang ve ila. Private school takngial pawhin cheng sangli emaw sanga chauh an hlawh a, zirlai naupangte hlawhtlinna tha zawk an pek theih laiin sorkar sikul zirtirtu hlawh sang zawk neite competition-a an hniam fo mai te hi thil zahthlak tawp khawk a ni tih hi ka sawi duh a. Education Minister hi a huaisen ka ti hle mai. Kan ram thana tur zawkin ngaihtuahna a seng nasa a, thutlukna huaisen tak a rawn nei hi a fak awm thlawt. Entir nan lo tlak phah pawh ni se, ram hmangaihtu tiin kan la chawi sang em em tho dawn niin ka hre tlat. Thingtlang khaw hrang hrang private sikul a thawk hlawh tlem te te nei ten thahnem ngai taka naupang an zirtir theih laiin ad hoc etc sikul a thawk hlawh tam zawk nei thahnem ngai lem lo kan tam em alawm mawle. Chung zawng zawng chu an zir chiang ve a, thutlukna huaisen tak Education Minister hian a nei a ni tih hi Kan ngaihtuahna awm se a pawimawh hle in ka hria. Tin, nu leh pa zawng zawng te hian kan ngaihtuah ngai em? Kan fa naupang te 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 pawh tiamin sorkar sikul aiin kohhran sikul, private school, kaitir kan tam tawh em em danah hian sorkar sikula thawk zirtirtute hi in enfiah ve rawh se an ti mai zawk a nih hi. Awle, eng pawh ni se he video hi i lo thlir lawk teh ang. Hetiang taka zirtirtu inthlahdah em em na khua Mizorama a lo la awm te hi a va han van buai thlak teh lul em. Heng naupang khawngaih thlak te hi engtiangin nge i ngaih lo thlir ve teh le? School June thla atang khan an kal tawh lo vang vang a ni. Tiang chuan kan harsatna a ni. Chuan tunge insar te zinga kal tha ber? An sar hmangaih kima hi Diltlang khua a nia, a ni hi a rawn kal thin a, a subject bak lo chu zirtir ngaihna awm hek lo tiang chu an ni a, zirtirtu hi paruk bawr vel kan nei a, pakhat mah lak tlak an awm lo a, Buennia hian kan fate an hmalam hun tur hi ngaihtuah awm tak a ni, chuvang chu ni Buenni thleng hianin Chawngtului khua atangin eh Pawl sawm pass pawh Buenni thleng kan awm thei lo chu heng ho pawh hi rei lo te ah pawl sawm kal mai tur an nia, an hmalam hun tur chu a thim vek a ni, chuvang chuan Chawngtului khawtlang Uaile lam te pawh kan rilru a na khawp mai, chuvang chuan heng ho zirtirtu hi zirtirtu ni tlak pawh an ni lo a, a theih chuan an hna atangin ban khawp na turin an chungah action min lo lak sak ula ah kan duh a ni Chawngtului Uaile chuan VC te lamin engmah min sawipui lo chuvang chuan an harsatna hi kan fate hi an kan khawngaih tawh a ni chuvang chuan hetiang ang ho zirtirtu hi Chawngtului middle school zirtirtu tan hianin eng tan mah kan ti tawh lo kan mamawh tawh lo an awm leh awm lo hi. Aw le khatiang kha a nia, Chawngtuli a tiin ka hria a, hemi khua zirtirtu thawk ve te hian heng naupang thiam chak em em te hi in hmangaih miah lo va, in hlawh chiah in duh. In chan a chauhin in la huang tau ngam em em zui bawk a, in performance chhiat zia hi kan hai bik lo tih hi in hriat a thain ka ring. Chawngtuli zirlai naupang te an khawngaihthlak hle mai a, chhantu an ngai a, an au lawm lawm mai a nih hi. Zpm Ministry hian thil tihsual mai mai a tum tawh lo va, kan sawi fo tawh thin. Computer Age kan tih hun a liam a, AI Age kan tih hun a lo inher chhuah mek laia hetiang anga teacher inthlahdah an lo la awm hi a zia lo tak zet zet a, thinlung an tina ngawih ngawih mai a nih hi. Sorkar beng thleng ngei sila action pawh la ngei ngei rawh se tiin khar tawp kan deng mai ang e. Awle, khami chin kha tun tum atana kan tih theih lo ni leh phawt mai se. Thirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah in hmuh dan leh ngaihdan te min lo tah lan sak theuh turin in khawngaihna ka ngen tak meuh meuh a ni e. Like, comment leh share te tin khawngaih takin hype te pawh kha min lo theihnghilh sak lo ula. In chungah, umm, in zavaia chungah ka lawm tak zet zet a. Min la subscribe lo pawhin min lo subscribe theuh turin in khawngaihna ka ngen tak meuh meuh a ni e.